Vanglai huna ka thil hmuh leh tawn te bung hnihna khawhring nula in min fiam. Sum leh pai lak luhna kawng tha awm loh lai, retheihna leh mawlna chhumpui min tuam lai hun a ni bawk a. Sum lak luhna kawng tha ber inhlawhfak chu thalaite but mit fukna ber a ni lo thei lo va, kan intlak siakna kawng ber pawh a ni nghe nghe a. Kei pawh chu kawng chu zawh leh turin kum 1951 ah khan Lunglei leh Tlabung inkar bungraw phur hna thawk ve turin ka thawk chhuak leh a. Mawl vang leh Mizo tawng thiam loh avangin kan zak zum hle a, kan tlang nel lo hle hlawm bawk a ni. Hmelhriat nei ve hek lo i in khatah kan inkulh mai thin a, mahniin eirawng kan inbawl chawp mai thin. Kan zin kawnga khaw pakhatah kan riak a, ka thiante chuan nula awmna inah riak khawm ila, Kawnga kan zuk tur mai zial te zial tir nghal ila a tha ang a an tih avangin kan thian pakhat hmelhriat nula awmna inah chuan kan riak khawm ta a. Chu nula chu an khaw nula fel leh hmel tha a an sawi thin a ni bawk a, a hawihhawmin a tlawm ngai hle bawk a ni. Thiante zinga a naupang ber ka nih avangin midangten meizial tur an zial tir sup sup laiin kei chu ka ngawi reng a, ka zial tir ve ngam lo. Ka thiante ta ta tur a zial zawh chuan mut zai kan rel ta a. Nula chuan bawng vun te, sial vun te leh savawm vun te min phah sak a, kan mutna tur theuh min kawh hmuh a, kan mu ta dial a. Char lampang sir bera mu tur ka nih chu ka lungawi vak lo va, naupang ber ka nih avangin min ngaihsak duh lo a ni ang ti rilru chungin ngawi rengin ka mu ta a. Ka lungawi vak loh vang nge nia ka riah ngai lohna hmun a nih vang tih pawh ka hre lo. Ka muhil thei ta reng reng lo mai a. Thiante tui taka an muthilh a an hnar bawrh bawrh lai te chuan kei chu fim karin ka la meng ta reng mai a. Zan rei tawh hnu pawh chuan nula chu mut zai rel lovin a tei a tei ta mai a. A ruk te a ka en reng avangin a che vel te chu ka hmu chiang hle a, hmu chhuak awm pawhin a lang lo. Rei tawk a tei kual hnuah bang bula thul chu hawngin a thul khung thawmhnaw te chu a phawrh chhuak a. A hak lai te chu phelhin a inchei ta malh malh mai a, a inchei zawh chuan ka bulah a lo thu a, zawi te hian i hnungzang te thakim ka deh sak ang che aw tiin ka puan sin lai hnuai a rawn zen phei a, ka kawr hak lai nena mu ka nih avangin zawi tein ka kawr a hlim a, dim tein ka hnungzang a chul vel a, ka hnungzang bawl te min deh sak bakah ka lu pawh min deh sak bawk a, duat tak maiin mi chul hiau hiau mai a. Min sawngbawl danah a fimkhur lovin a inveng lo hle tih ka hre mai a, tleirawl tir te ka nih vang leh zakzum tak ka nih avangin chet pawh che ngam lovin ka ngawi hle hle mai a. Ka hriat ngai lo nula in chutia min sawngbawl ta mai chu mak pawh ka ti a, ka hlau ru hle bawk a ni. Chutia chet pawh che chhin eih lova ka ngawih reng takah chuan nula chuan Eng nge in tih dawn? tiin zawi tein min zawt a. Lunglei tlabung lamah inhlawh turin kan kal dawn tiin zawi tein ka chhang a. In thang reng angem? tiin min zawt leh a. Chinchang a sawi theih loh. Dama kan awm a inhlawhna tur tha te kan hmu thei anih chuan kan thang rei mai thei tiin ka chhang leh mai a. Ani chuan a ni in lo thlen hunah pin, bakilh, hriau, sahbawn leh powder min lo hawn dawn nia, in lo thlen ka lo thlir reng ang che u aw min ti a. Kei pawh chuan engmah ngaihtuah chiang lem lovin, Awle, i sawi ang chuan ka lo hawn sak dawn che nia ka ti ve ta mai a. Zan a rei tawh vang leh kan kal hah deuh vangin ka mut a chhuak tawngkhawng tawh a ni ang chu. Ka muthilh lai pawh chu hre tawh lovin tui takin ka muthilh san ta a ni. A tuk zinga kan thawh chuan nula chu tui chawi turin tuikhurah kal ni ngei tur a ni. Ka hmu tawh lo. Kan insiam sawk sawk a, an veng atang chuan kan kal chhuak leh ta hnak hnak a. Zan eng emaw zat khaw hran hrana kan riah tawh hnuah Lunglei chu kan thleng ta a. Lungleiah chuan Dawrkai Surapa khualbuk chhe teah kan riak a, a tukah Tlabung lam panin kan chhuak leh ta a ni. Lunglei leh Tlabung inkar hi ni hnih kal a ni a, Tlabung kan thlen ve leh bungraw phurh tur zawngin kan vak chhuak nghal a, bungraw phurh tur te kan thlan fel hnuah phurh theihin kan siam fel vek bawk a. A tuk zingah Tlabung atang kan rawn thawk chhuak a, Tuichawng Bangla khualbukah kan riak a, thosi leh khumfa intihsiakna hmun ni awm hial a mawi lum em em bawk si a nih avangin a muthilh theih lo. Tleivar a thlan awm zawk daih. Zing takah thovin Lunglei panin kan chhuak leh a, Lungsen leh Pachangah te kan riah chhoh hnuah Lunglei kan thleng chho leh thei chauh a ni. Lunglei kan chhuahsan ni atanga chhiarin an ni ruknaah Lunglei kan lut leh thei chauh tihna a nih chu. Lungleia ni hnih khat kan chawlh hahdam hnuah Tlabung lam bawkah kan liam thla leh a. Tun tumah hian Tlabungah vawi thum kan kal hman a, Krismas a hnaih tawh avangin mahni khawl lama haw zai kan rel ta a. Mamawh thil te bakah ka bialnu ta tur thil eng emaw ka lei bawk a, kan riahna nula thuchah kha ka theihnghilh tlat mai. A ruka ka ngaih em em. Ka bialnu hmu leh a ruk te a present hlan nghak hlel tak chungin phur takin kan haw chho ta a. Thil min chah tu nula awmna khua kan luh dawnah chauh a thil min chah te kha ka hre chhuak a, tih ngaihna awm tawh lo, tlai lutuk tawh. Mahse an khua a riah kan tum loh avangin inhmuh tir lova an khaw kalh pelh ka tum tlat a, ka tum ang ngeiin inhmuh tir lovin an kawt chhuah ka pel thei ta a, ka lawmzia chu. Kan khua ka thlen tuk tuk leh ah chuan Krismas lawmna tur sechal hlinga kai haw kai haw turin tlangval zawng zawng kan chhuak khawm a. Ram hrui kual nena sechal tlatna hmun lam kan pan laiin thil mak ka chungah thleng ta tlat mai. Thing bul pakhat ka va thlen ve leh mantu awm ang maiin ka ding chawt a, a ngaihna hre lova ka din reng lai chuan ka awm chhung lamah thil eng emaw hian min hnawh tlatin ka hria a, thawk pawh thaw tha thei lovin rei lo teah ka tlu zui ta mai a, tawng pawh ka tawng thei lo. Thianten in lamah min zawn haw ta a, khumah min mut a, a chang chuan ni khaw hre lovin ka awm thin a ni awm e. Ka nak nem a na ber a, a chang chuan thaw thei lovin rei ngial ka awm thin a. Chhungkhat laina te an kim vek tawh a, ka dam chhuah an ring tawh lo. Ka nu phei chuan thi tawh ang hial a min bawlin, Vai i zin a, i lo haw kan nghahhlel tehlul nen heti hi i ni ta mai si a tiin a tap zawih zawih ta mai a. Ka nu tap lai ka hmuhin ka khawngaih a, hnem ka duh hle nain ka tawng theih loh avangin ngawi rengin ka en ringawt mai a ni. Chutia ka awm reng lai chuan ka mumang nge nia a tak tih pawh ka hre hrang thei lo. Mikhual nula thu min chahtu kha ka bulah a lo thu a, nui deuh ha chungin ka hma zawn takah a lo kun a, Dawthei pa, i chaw em? Krismas hmang thei lovin ka siam dawn che tih i hria em? Thu ka chah lai che khan engati nge ka hawn sak thei lovang che i tih mai loh. I thlen hun tur nghakin mit la lek lekin ka lo thlir reng thin che a, engah nge a ruka mi hel daih mai le? I nunna ka laksak dawn che tih hi hria la chuan i hlim vak lovang. I bialnu chu a duh tin reng i hawn sak a, kei erawh chu min bum maw chu? I bialnu nen hlim taka Krismas hman in tum kha in hmang ma lek ang, misual bum hmang pa tiin min an khum ta hrep mai a. Kei lah chuan tih ngaihna dang hre hek tawh lo. Ka lo hawn sak che a, in inawmna hlat deuh vang leh ka thianten riah an duh loh avangin kal tlang lo thei ka nih loh avangin veng kila hmeichhe pakhat hnenah min lo pek sak ang che tiin ka hlan tawh kha ka ti ta ngawt a. A lei ka bat nula chuan ni thum ni li lai mai min cham chilh a, a sawi ngai sawi a sawi reng mai a, ninawm tak a ni. A sawi ang ngei chuan Krismas hman nawm chu sawi loh, mass leh mass lo pawh hre thei tawh lovin ka bet tlat mai a. A chang changa khuang ri ka hriat thin bak thil dang hriat ka nei lo. Krismas thlengtu chu ka ni fapa Enseikia te nupa an nih vang leh tun hma deuh atang tawh a Krismas leh kum thar program hmanna reng rengah a phusa ber pawl ka nih thin avangin ngaihven ka hlawh bik a, midangte hlimna daltu ka nih zawk tlat mai chuan ka rilru a tina hle a, pawi ka ti em em bawk a ni. Kan vengah hian thian kawm ngeih em em hlauh nei ve lo mi huaisen ka nei a, a hming chu Emralai a ni. Ka natna chhan te chiang taka ka hrilh vek avang chuan ka thian Emralai chuan ka thian duh tak mai hetia Christmas pawh hmang thei lova i siam avangin ka thin a rim tak zet tawh a, i kalsan loh chuan ka that ngei ngei ang che tih hre rawh. I ngam chuan tina zui zel la, rei ka dam tir lovang che tiin a hau hrep a. Chu khawhring nei nula chuan ka thianpa chu a lo hlau hle ni tur a ni. Chuti taka i thin a rima mi tha i tum tak tak chuan ka chhuak mai ang e tiin ka mit hmuh lai ngeiin a chhuak ta a. Nula in min chhuahsan hnu chuan ka dam ve leh ta mai a, kum thar zaikhawmnaah te chuan hlim takin ka tel ve thei ta a ni. Ka thianpa in a hnawh chhuah lai te, a vau lai te leh a kal chhuah lai te chiang takin ka hmu thei a, amaherawh chu ka thih lai khan ka harh chiang nge chiang lo tih erawh ka hre chiang thei lo. Tlema tlemah min lo that deuh hle a nih kha. Kum hnih lai liam tawh hnuah an khuaah ka va zin leh a, chhun an in ka va tlawh leh a, a thiannu nen khumah an lo thu a, kan kiangah lo thu ve la tiin nui sangin min sawm a, mahse ka duh tawh lo nge, ka ngam tawh lo tih pawh ka hre lo, mawi hnai takin a mi sawmna chu kan hnial ta a. Khati zawng kha bung hnihna chu a ni leh ta a, bung thumna ka pu zawl sakeiin min veng tih in lo nghak leh theuh dawn nia.